Kan thenawm ram khitah Myanmar ah khian khi kan hriat angin sipai rorelna in democracy inthlan thar hlim chu char la lo turin ku a ni ta a, an buai em em a, pawi kan ti a. Chuvang keini pawhin democracy khi tluang takin kal pangngai se kan duhpui a. Amaherawh chu khimia an insutna leh mipuina an dona karah khian mipuiten a awm hleih theih lova lo tlan chhiat an nei ang tih kan hlau a. Chutiang an rawn tlan chhiat a ngai a nih pawhin Mizoramah an lo lut a nih pawhin theih theih tawpa lo dawng sawng a, theih tawpa lo tanpui a, a mipui lo theih lohna avanga lo tlan lut an awm a nih chuan Mizoram sorkar hian theih tawpin duat taka lo enkawl kan tum a. Chu bakah keimahniin a kan tih theih piah lamah India sorkar pawh Chutianga theihtawpa hmala turin nawr a ngena an tanpuina lo lak zel a, Myanmar atanga kan unaute leh democracy duh lo tlan thla awm apiang te chu lo mikhual zel turin kan theihtawpin hetah kan lo inbuatsaih kan sorkar hian hmalak a tum bawk a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni.